Aw nimin lam khanin Nine Mizoram Legislative Assembly Fifth Session neih leh a ni a, nimin lamah khanin Agriculture Minister thusawi lai khanin inhnial buaina a thleng a, Pu PC Vanlalruata thusawiah khanin Congress lam atanga mla tun tuma mla Congress ina an neih chhun Pu Ngunlianchunga khanin a rawn zawt a, DI chhitah Chungchangah khan inhnial buaina house ah a thleng a, kut hnathawktute tanin budget ah sum dah a ni reng em tih chungchanga zawhna atanga he inhnial buaina hi rawn thleng a ni a, thil thlen dan te kan ngaithla anga kan comment thui lutuk lo vang a, feedback kan han dawnah comment chiam kha thenkhatin kan duh laiin thenkhatin thusawi ngaihthlak zawk duh te pawh kan awm a, chuvangin dia ei chhi dah chungchangah hianin kut hnathawktu Lo neitute a bikin sawhthing lehna tur chungchangah hian dia a i chhi dah kha a awm reng em tiin Pu Ngunlian chunga khan a rawn zawt a ni a. Hemi chungchangah hianin sawhthing chauh ni lovin ai eng te, hmarcha te, tin chu mai bakah hand holding a hmalakna zawng zawng te, Chief Minister Special Assistant a sum dah te chutiang chuanin dia i chhi dah kha chu chuan a huam vek a ni tiin Chief Minister khan a rawn sawi fiah bawk a. Hand holding hnuaiah thlai thar leina te leh eng emaw zat kha sum dah a ni a, vai mai hian DIH dah khan khung leng vek a nih thu Chief Minister khan a sawi a ni. Thil thlen dan te kan en anga ngun takin kan ngaithla anga a tawpah comment lamah kan tarlang ve leh vek dawn nia. Pu Speaker, zawhbelhna member zawm tak Engineer Rohminga zawhna kha support price la pek loh engzat nge tih kha Tunah hian balance hi vaibel 45 pek loh kan la nei a ni. Pu Nguna pawh ka chhan a ni se. Vaibel 45 vel a zat chiah kha figure tak hi sawi theih hrih lo va, nakin a chhan ka rawn sawi ang. Chuan Marpara a hmunphiah chungchang a grade tha awm lo tih lai kha nia. Session hmasa lamah khan kan lo sawi tawh a, grade A leh B in kan ti ang kan han tia thil fel fai taka kalpui kan tum a. Kan farmer te bawk hian a grade a han tih kha a hmun hma te neih that lo vangin a grading a te kha a har em em an tan. Chuvang chuan a grade lova lei sak mai a kha tha kan tih zawk avangin a tira kan han buai map na hnu lamah kha chuan grade clear lovin kg ah cheng 80 in Mizorama hmunphiah thar zawng zawng a bo a bang awm lo kan lei zo a ni. Tin, season tharah chuan grade sawi tawh lovin kg cheng 80 in sorkar a tang dawn a ni. Chuan Pu Nguna zawhna. Pu Speaker, point of clarification, engtikah nge pek tlak a nih ang tih ka zawhna kha min chhang lo tlat mai. Pek tlak a nih hun khan nakinah Pu Nguna zawhna a awm tho avang khan ka rawn khai khawm deuh dawn a ni. Tunah hian pek tlak mai thei lohna chhan a awm a, hei sawi hrehawm khawp mai a he house ah hian. Sawthinga hi kan la tih ngai loh thil hetianga sorkar in a ti taka a buaipui ngai loh avang hian kan vawikhat buaipui na nih avang hian thil pawh a fel mawh khawp mai a. Secondary Collection Centre ah Sawthing Primary Collection Centre ten an hralh a, chutiang chuan Secondary Collection Centre enkawltu te kha mi fel ber ber an lo ni bik lova, chung karah chuan portal ah te lo upload a ngai a tiang chuan Tin, hmun tam takah hian kan sawhthing ching ve lo ten sawhthingah hlawkna lo tel an tum ve avangin vawinia hian kan duh angin payment pawh kan pe hlei thei lo ni. A bik takin kan khawchhak lampangah Burma ramri lamah te hian kan buai zual em em a, sawhthing ching ve lo te khan Burma sawhthing te an lo la a lut a ti khan chu chu anmahni tan khan an lo khalh ve a. Social audit te kha han nei a, tiang hian kan marketing board member te leh kan official te kan tir a, tah chuan eng emaw zat kan hmu chhuak a, chung chuan secondary collection centre dang te pawh kha a ti ril hlel awm zo ta vek mai a, tunah hian kan hriat chinah hian kan han intir chinah hian an lo upload portal an lo upload tawh si, amaherawhchu chu social audit kan han nei a, a ching ve reng reng lo an tih ho kha an lo awm ta a ni, kha mite khan an lo hralh ve si a, chung chuan min ti buai em em a, tunah hian. A pawisa zawng pawh hian vaibel chhe tel hi kan saving dawnin kan hria, chu chu a Pu Speaker, point of clarification, khawngaih takin kan Minister hi support a ngaiin ka hria. Hemi chungchangah khan a sawi a rawn sawi chhuak lo lo kha tha khawp mai a, khawngaihin min rem tihsak thei ang tawi tein. Kan sang zo phawt ange lo lo mai aw. Chu chu a ni a, helai hianin i a mimal anga va dem theih a chu an ni viau mai a, amaherawh chu i khang kha a hun laiin thil i sik tawk lohna sorkar lam atang pawn kan nei a ni maithei a, kan inchah uluk viau a tirah pawh khi lam atanga sawhthing lo lut tei te ven tur kan ti a. Hei tawpin awareness campaign kan nei chungin khui lai lai maw chuan a lo pawp a awm tih kha a chiang em em a, chungte vang chuan kan payment pawh hi a kal tlai a ni. Tin chu loah chuan kan a hun tak an dawn loh chhan a hi sorkarin MIS, Market Intervention Scheme, hi Central ah kan zuk dil ve a, sawhthingah tin kan Ministry lama kan Joint Secretary te kan chah chho va, kan sawhthing dahkhawmna hmun te min rawn hmuhpui a, e a ni maw an ti a, harsatna kan harsatna te min hriatthiampui avangin Market Intervention Scheme te Rawn ti ve rawh u an ti a tih chuan kan han ti ve a. Market Intervention Scheme va enjoy tur chuan engkim account direct benefit transfer khatiang ang a beneficiary a direct a an account a luh vek te a ngaih avangin leh a bikin kan district level ah pawh marketing board ah pawh an account thu vek avangin a ngaih avangin account te khan hawng chawp leh chuk chuk a hran pahin account hming thlak te lo ngai a. Chungte avang chuanin engemaw payment tam tak pawh kha min delay phah a ni. Kan la tih ngai loh thil a nih avangin kan duh anga tam pawh kan hmu dawn lo va, Veibel chhe tel fe erawh chu MIS ah hian sorkarin pawisa a hmu let leh dawn a, kan buaipui mek a ni. Chu chu kan payment delay na chhan zingah pawh tel ve bawk a ni. Chuan Pu Nguna khanin budget ah dah a ni em? Kum thar a mi tur tih a ni a, kuminah pawh hian dah a ni a, chu chu amaherawhchu sorkar policy a nih avangin a hran pai thlai thar leh tur ti lovin hand holding, hand holding hnuaiah Thlai thar leina tur hi dah a ni. Han holding hnuai vek a nih vangin. Then point of order. Hand holding kha ka zawt lo a, thlai thar leina dah a ni em? Kan sawrkhar chuan DI chhi dah kan dah ang tih a ni si a, hei RTI kan zawhna chhanna hian dah a ni lo. Hemi sawhthing leina chu sawrkhar hmasaina Midang hnena NSEDP a pek hman loh crore 110 chauh a kha ni awm ni an ti a, ka kha mi rethei ta ta chhuhsak a tih zawk kha a ni lo maw? He sorkar hian DI chhirah ka khawngaih awm tak. Awle sawi fiang Budget hmasa ah khan hei chhun zawk hmain khawngaihin hei zawhna leh chhanna hun a tawp a, kan minister hi kan chhan zawh tir lo lawm miang. Awle chhun zawm rawh le. Budget hmasa ah khan kan sawi tak ang khan Vaibel 110 kha a bikin helai atan hian hand holding hnuaiah sawhthing leina tana dah a ni a. Chumi a nih avang chuan kan sorkar hian flexi policy kan nei a, flexi policy kan nei chu chu kan hand holding hi a ni. Sawhthing lei te, sawhthing hral te leh thil dang dang pawh kha kan policy, kan main policy hand holding hnuaiah hian dah a ni a, chu chu khaikhawmna a ni. Kan duh tunah pawh hi kan hmang dawn. 110 khan a daih loh vangin 110 kha kan hmang zo tawh dawn a, chuvang chu a daih loh vangin a bak kan mamawh kha 140 vel a ni dawn a, chumi bak chu hand holding hnuaiah atang khan sawhthing kumina kan leina pawh hi kan pe dawn a ni. Chuan pek khawngaih takin policy pawimawh ni bawk sia tuna hausa thu dik hi sawi tha kan hmang zo tawh sia tih kha hei RTI chhanna hman tun maia ni 26 thariata puar zawting leina zawhna a chhanna ah hian department hian Bible chhe 79 leh tih chauh a ni kan hmang zo tawh tih kha zawting leh nan hman zawh a ni document RTI hi sorkar RTI ina chhanna hi thu dik a ni lo a ni minister chhanna leh Department chhanna leh RTI RTI chhanna leh Minister chhanna hi ka tinge nan lo hi a kal hrang tihna a mi tih lai ka ni Pu Speaker hei document ka nei vek. RTI RTI mai ni lovin he ho zawm takah hian inchina zawhna sina ka chhan rual khan Siaha leh Champhai leh Saitual District ah Vaibel si 25 leh nuai 44 he question kan chhan tawh hnuah hian Department in he zawhna a chhan tawh hnuah hian kan pek belh leh tawh a tunah hian pek tawh zawng zawng hi Vaibel si 95 leh nuai 63 a ni a tunah hian balance 45 kan nei avang hian A daih dawn lo a ni 110 atang khan a daih lo zawng kha han holding atangin kan pe dawn aw kan pe zel ang kan pe zel ang engtikah nge pek fel tum a ni tih kha inchinak kan member zawm tak inziar ru hminga zawhna kha pek fel tum a ni tih kha inchinak kan member zawm tak inziar ru hminga zawhna kha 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 pek tunah hian a fel apiang chu kan release a ni Champhai district ah pawh tunah hian a buai lo ho chu Veibel 70 chuang kan release a nimin mai khan a buai lo a fel fai hi tiha tah tawlin kan release zel dawn a ni. Sawhthing eh thalai punguna zawhna a inmil lo lai kha hei marketing board hianin engkim fel takin kan tiam a eh portal sawhthing bik atan portal kan nei vek a ni khi tah sesi Vaphai SEC tang khan kan portal ah khan an rawn upload a, vawinia an khalh ang rel zel a kha. Heta Aizawl ah kan lo en vek thei ti khan portal fel takin kan thlun zawm a ni. La tih ngai loh thil a ni. Chuan fur laia lei tam tih lai vel kha chu a season a zir zel kha a ni e. Khalai kha chu nakinah kan la hrilhfiah dawn nia. Chuan member zawm tak pu Lalte zawhna kha sorkarin agriculture sector ah hmachhawp a ni em tih a ni a, a hmachhawp hi kan han ngah khawp a, a lo berah a chhe berah kum 15 hei chu kan sorkar a ngai dawnin kan hria, hmachhawp kan ngai em mai. Tunah hian. Kan hmachhawp zingah chuan agriculture sector bikah hi chuan Pu Chairman kan chhang zo lo lo nge zawhna awma hmachhawp nei lo anga ka chhang lo meng tih kha a nuam lo a, chuvang chuan hun chep hle mahse Pu Speaker aw tunah hian hmachhawp tam tak kan nei a agriculture an lai sector ah hian hei tung te pawh thing an chhe dawng tih kha a ni thin tun hma chuan mahse zpm sorkar hnu chuan tung chu a hming thar te an phuah tawh a ni aw vanneihna thing te pawh ti chho dawn in ka hria Varnisia 40 NTF tung hi India ramah hian tung ching thei hi kan tam lo hle a, a chhan chu meter zariat si level atanga meter zariat vel a chin thei a ni a. Vai ramah te chuan ching ve mahse a kung a tha hluah a rah thei mang lo ni. Kan zir chiang tawh tunah hian tung market hi tha em em a, India hian a tung mamawh, tung oil a mamawh 180 vel hi a import a ni. Chuvang chuan tung hi a market tha sa nia vangin sorkarin buaipui tham law lawin hmalak kan tum a. Tunah hian ka bial hmun tha leh tualpuiah hian a model ang deuhin bul ka han tan chho a. Tunah hian ṭin zali zanga hmunah hian kan ching mek a, private te pawhin an ching bawk a ni. Tin, tung mai ching lovin enge tung inkara intercropping awm thei ang chang kan ti a, Theobroma cocoa an tih mai, a hming cocoa kan lam mai hi Mizoramah pawh a tha duh tih hi kan hmu chhuak tawh a. Chumi ni avang chuan tun hma, tun kar mai kal ta mai pawh khan National Conclave on Cocoa Jorhat a nia, Chief Guest ah te ka zuk tang ve a, Central lamin min rawn hre ve tan a. Tiang chuan Gauhati ah te khulai a chi an tihpunna seeding hmun te pawh kan zuk tawh a ni. Tin, Cocoa hi a tha dawnin kan hria chuvang chuan intercropping turin oil palm te, kuhva te, tung te nen intercropping turin hma kan la chho mek a. Amar chu farmer ten a chi tha an nei then turin kan fimkhur hle a ni tih kha kan sawi duh a. Tian oil palm pawh hi sorkar kal ta te khan an lo chin tir danah mipuiah farmer an intro eng an lo introduction kha a fuh chiah lo deuh a, an duh na hmun hmun an ching a, a sengkhawm leh a hau tak avangin tunah hian problem kan nei a, mi tam takin an an oil palm te an lo kit tlut mek zel a, chungte chu tunah hian a hmun pawhna tur approach road te a awm thein turin sorkarin hma la mek a, hei vawiin pawh hian kan agriculture secretary hi lo tel thei lo a chhan chu ministry lama kan joint secretary Donor atangin kan chah chhuak a, kan tung hmun te min enpui a, khatianga hma min lakpui turin donor ah hian project te kan theh lut a, chung te ni vang chuan vawiini ah hian Mizoram hmun hrang hrangah tunah hian an fang kual mek a ni. Tin, Pu Speaker, a zawhna kha ka chhang thui tawh lo meng a, hei super napper an tia ranchaw tha tak mai Mizo ina kan hriatthiam dan tur chuan fu ang deuh hi nia, Mizoram a tha duh em em mai chi hi lo ni bawk a. Chungah te pawh chuan hei kan Veti Minister te nen tangrualin ran lama intodel tura hma kan lak theih turin tiang chuan kan farmer te chin theih turin kan zir chiang mek a, a variety a tha duh bik te kan zawng chhuak a, hemi variety NB21 tih te, IGFRI 6 tih te, CO2 tih te heng te pawh hi Mizoram atan a tha duh kan rin avangin tunah hian a chi lak dan te pawh kan dap chhuak kan dap chho mek a, super naper an tih te hi a tha em em a, ran chaw tha a ni a, a thar chhuah tam a. Tin, kum khatah vawi sarih vawi riat te a lo seng thei avangin kan farmer te awlsam taka an chin theih dan tur te a nih avangin leh a hlawk a hlawkna pawh farmer ten tel theihna tur a nih avangin heng te ti tur hian hma kan la chho mek a. Kan veti te, agri te, horti te tangrualin tunah hian conversion in sorkarin hmachhawp tam tak a nia, kan hmachhawp zawng zawng hi sawi sen a ni lova. Tin, kan hmachhawp te hi kan tihhlawhtling chho a nih phei chuan Pu Speaker, Kum 2028 lamah chuan i vei lamah thu te pawh hi an khat viau mai thei a ni. Tiang tur chuan hma kan la a ni tih kha Zoram mipui tan kan farmer tan tih kha kan sawi duai kan khaikhawm mai a Pu Speaker ka lawm e. Awle, kan House Leader sawm ang aw. Pu Speaker ka lawm e. I thil phal hle mai a, zawhna liam tawh hnu te, Department hran daih mi te pawh zawh te hi han phal sak zel a, kan zalen mah mai maw ka ti a. Pawh ni se hand holding hian a huam zau va, sawhthing chauh a huam lo va, sawhthing bikah hian report hi a update thei lo va, vawiinah a lo lut a, naktukah a lo lut a ka ti zel kha a ni a, kan sum neih angin a pek a pawh kan pe zel a, naktukah kan pek belh zel a, nitin a danglam a ni kan facts and figures hi. Tichuan hand holding atang khan hei hi vawk vulh nan, hei hi ar vulh nan tiin kan thliar hrang chuang lo va, kan dah khawm a ni. Kha kan dah khawm kha kan la hmang seng lo tunah hian. A bikin sawhthingah kg khat 50 zel kan lei sak avangin kan hralhna chu cheng 10 te 12 te ania a bak zawng zawng kha sorkarin kan tum vek a ni. Chuvangin kan inseng nasa em em. Sawhthingah chauh kan DRH dah lova hmarcha ah pawh kan ti a, buhhumah pawh kan ti a, ai engah pawh kan ti a, hmunphiah pawh kan ti a, chutiangin rubber ah pawh kan ti mek a, Chief Minister Rubber Mission kan siam a. Pu Speaker khawngaih takin. Kan hmang seng lo a tih chuan engatinge sawhthing chingtute kha Vaibel chi sawmli chunga kan la bat sak si. Hman seng Pu lo chuan Speaker, pek pawisa awm mai kan awm bat pawisa chhan dah kha a DRH dah a nih hrilhfiah tawh a chuan. kan Minister khan kan bat chhan kha hrilhfiah tawh a an hre duh lo niin ka hria. Central ah pawisa kan dil a ni, chumi chu lo Ni lo thlang kha kha kan bat kha chhan a ni an lo. avangin a ni a ti a nih kha. Pu Central ah Speaker chuan kha khan MIS, a thei alawm. Central ah chuan MIS kan dil a, kha kha kan hmu a nih chuan a lo kal veng a kan hmang. Kan hmu lo nih pawhin pawisa kan nei. Problem kan nei lo. Hmu lo chunah chuan chu chu pe ta mai che Aw, a petu ten buai a nih kha, a dik loin thil an tia pek thei lo a, an dik a nih kha, engati nge kha kha hriat thiam thei lo. Kha kha chu a dik lo a ni, Pu Speaker thu dik hi sawi Ni lo, ta. a buaina bial bik a awm a. Pu Speaker, a changtu Minister in fiah takin a rawn sawi tawh a. A sawi tawh a dik alawm, Chuvang chu chuan chuan kha pawisa kha hman sen duh loh tawk kan nei tawh a mai ni ni tih lai sela. kha alawm dik lo zawk chu. Helai Hman ah. sen loh hman chuan chu pek ve mai awm farmer kha. An pe reng alawm, nitin an pe a, a tah tawlin an pe a, pek a nih dan pawh sawi fiah vek a ni. Kha kha chu. Pu Speaker, vawiinah pawh Mami District kan release dawn e. Pu Speaker, Thil fel lo deuh nia langa kha kan han ching fel phawt anga Aw, ti a deuh buai kha a ni avangin ber mai. pek theih loh an awm a ni, chu chu kan la Pu pe lo mai a Speaker, ni, pawisa nei khawngaihin. lo vang a ni lo. Session-ah list of business mumal leh time frame nei kan ni a, dar 11 leh chanve zawhna leh chhanna hun tia a chhan lak loh vangin kan changtu Minister-in an pelh pawh awm a, kan House Leader pawhin a engemaw han clarification duh pawt tawi teh bakah hi chu business dang a la tam si a. Sorkar insawi mawina emaw duh duh sawina hun atan tun zawhna leh chhanna hun hi tih a ni dawn em mi? Aw. Pu Speaker, rawn inrawlh lo se chuan ka sawi zo daih tawh ang. Chuvangin han holding kha min zawt a, DRH dah a ni em? ti a, khang zawng zawngah khan DRH dah vek a ni. Kha chauh kha a ni lo. Entrepreneur ho zawng zawng tan pawh DRH dah vek a ni. Innovator te tan pawh dah a ni a, Chief Minister Innovation Award te kan siam a, challenge kan siam a, lawmman dawng te pawh an awm tawh a. Tiang chuanin special package te pawh kha DRH dah vek a ni a. Tiang chuan tunah hian han holding hnuaiah khan a awm vek a, chumi bik atan chumi bik atan ti a ni lova. Tin, tuna sawhthing hi pawisa kan nei lo avanga ba kan ni lova, a dawngtu turte an buai a ni. Thil dik lo an tia kan enfiah mek a, social audit te kan bei mek a, a fel chin chu kan clear zel. Minister in kha kha chiang takin a sawi tawh a ni. Fiahna tur tham chu a sawi tawh a ni. Chu chu a ni a, chuvang chuanin khuai khawi te pawh kan DRH dah zel dawn. A bik takin rubber huanah khuai khawi beekeeping nen hian kan tip kawp dawn a, chutah chuan ram ten lo nei tha bawk a, dampa bial phei chu kan duhsak bik dawn a ni. Le, tunah chuan business dangah kan kal ang a, laying of papers ah kan kal ang. Hmasa ber atan Pu Lalduhawma Chief Minister zawm takin heng pakhatna notifications issued under the Mizoram Goods and Service Tax Act 2017, with effect from 18 2 2025 to 29 4 2025 leh pahnihna 34th Annual Report of the Mizoram Public Service Commission for the year 2024 to 2025 te hi House dawhkanah rawn lei se. Speaker, i remtihna leh House remtihna in Notification issued under the Mizoram Goods and Services Tax Act 2017 with effect from 18 February 2025 to 29 April 2025 leh 34th Annual Report of Mizoram Public Service Commission for the year 2024 to 25 te hi he House dawhkanah hian ka lei e.